Saumi te nupa chu van sanga thokin apasal hiam paragliding angai na view maya roof chuan anu pui chu sang taka thopuin van sanga anom lai chuan harsanan toka an tlak mai lo om khopa an om nu chuan fire department lam chu an call ngal vata anu pa chu chasul ngalin leido sang taka wang chuan lei an la thleng lova an mani tranpui tu tur ko ngalin Inspector Vidya ipo chu aron thleng ve nga la Saumi te nupa hi lo boipui hrep to in apasal roof a hian tha atum maringa roof a chu athunei na hmanga man ngal makin Inspector Vidya hian engwanga ring hlel nge ani thathum liam ta khan kan kirle don ani ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u Inspector Vidya itsuan narim taka thok thinin Inspector ani baka ukil ani ya mithiam le manga inanga tak mi ni in nikhat sunu pakhat maji hian thilron reportin aron khola atira kan modru vakhana nu pui Saumi itsu kuda thak ti aron reportin Inspector Vidya itsuan anga serious view maya dru vate chena in lam chu pan ngalin meichia te chunga hleilen na thleng thin hi angai serious ve khop mai Inspector Vidya ichuan roof ate in chu thlengin maji ichuan lo chon vatin report engma an thelu lo thu in a lo chang daya Saumi ichu ron langin Inspector Vidya itne na chuan rong ka bol na lama ka inti palalom tia hrilin a mai dukle pemte chu a khu moya Inspector Vidya ichuan Saumi ichunga engemaw taka thleng ti hrethein lawan ei ti chu a melan dana trangin a hrethiam nga la roof ate in chu chuasanin Saumi i kha ngai venzui angai don ti a hreve bok Inspector Vidya ite chu patrolin ante kuala paragliding ti thin te chu in hial buain ral khata tang chuan a lo thlir renga an ho tu pa sumdong ho sa roof a chuan ron khapin Vidya i chuan Saumi pasalani ti a hrechuaka anu pui Saumi chuan lam zirtirna school anei ti hrele zelin roof a hian a soi sakaring tlata Saumi chu alam zirna school lama va mu tumin Saumi chuan a hrelo dera Vidya chuan zui zelin Saumi emo ati chuan a kam khat laka ngatinge min zui zel tu nge ini tia zotin Vidya chuan Saumi anga angai mi zia chu makati dewa ni masera Saumi takzok chu ron mu in a phir puya mang chi a unaw nu ani ti a hrechuaka pona chuakin maji khana ron muwa mani zana ron khol tu chekha keima kania biak cheka du kho mai ti in a ron thrilla Vidya ichon hun lo pe in Saumi te chunga eng chiang e thleng hria ta tumta ani maji ichon Vidya ne na Saumi te unaw chanchin chu a thrilla kumnga mi lek an ni atang khan ka en kol to a Saumi hi no pangjok ni in a u seili pundir nen po aning kom ngei viau zela ni masela kumriat mi an ni khan an nu chu boral thutin a thi chan mu mal po an hrelowa ti chuan Saumi te unaw chu en kol chho zelin Saumi ka duat de uzok awang chuan seili hian a thik thina zan khat chu asam tan ruk sak tumin a pa chuan a rom mu chuaka seili chu aril ruwa dik vak lo ti hrethein hostel ama chuan a dalu daya seili chu school chol lai pon ron hongai lovin an unaw in kar chu a hlatol tola hun le ni liam ve zelin Saumi te unaw po nu la na khat an ni ve to a Saumi chuan paragliding chu tuichil ve in ni tin an thlona hmuna chuan a kal thina ta chuan tuna apasal ni ta roof anen hian in tongin roof anen chuan aning kong me nga la Saumi ne na roof a chuan thlok chin ve tur chuan hrilin Saumi chuan ka chak view ani ma sela sang ka hlau ti in a changa roof a chuan ka rualin ni thlok don lom tia hrilin Saumi po chuan a lo du a an pahnih chuan thlo chin an tumta ani maji chuan soi zelin Saumi le roof a chu thlokin Saumi chuan a tira a hlawa ni masela thlo chu nuam ti tharin depression awanga boi thina ni na te chu a ngila thlo chu nuam ti hle in aning kar po a thatrana Saumi chuan roof a chu ngai zong nga lin mulovin a om theilo trana roof a ero chuan ngai zong angala en big lovin aning kar ero a thaviau meya Saumi chuan maji le apate chu mel hriat tir tumin an cafe a roof a chu a ruaya ni masela a beiselo thil a thlengta
a unaw nu seili karon kirin a chelo viau maya drufa po chuan lo mit mei nga lin sau mei chuan a lo hrathiam nga la te atanga depression na wanga buaya ni nuwa mi pa mangai tong ve in a unaw nu awang chon chan mai a lau viau maya alandana chuan an unaw hi in ngei lo vele in seili chuan drufa chu sau mei chu saktum le nga lin drufa chu a chai do tluk a thil ti na hmuna chon zui ve zelin seili hian mi pati sa chak na chu a mang tangkai thiam to a sau mei ai a zeizok awang chuan drufa po chuan a ngai ven ve renga sau mei ai chuan du to zok kin a zeizok le rim tui zok zuna chuan a uaya sau mei chuan thik hle ma se ti the nei klem ve le in mi pa in du chop tir chu har ati ve khop mei sau mei le drufa chu leng chuak in drufa chuan sau mei ne na seili a mangai thu chu a hrila sau mei chuan thik veu ma se ti the nei lovin seili nen chuan anin kop chawa seili chu zei taka cha training drufa po chuan a du thar veu maya zan khat chu na chungchang a minister ti lom tumin a ina party a hoi khota a bialu seili po chu hroi ve in seili chu a rui noi veu maya a rui ta ka chu minister po chu za zo to lovin a rui thing veu maya minister chu thinrimin a hodaya drufa chu apa chu ran khorin i bialnu rui noi em awangin minister khan gan project a hnol dai iwahan lak tak lo ve kan ne na tanga sum mu ila du chuan i bialnu kha thenla nu pui pa ngai tak ne yang cheti in a ron thrilla drufa chu na pa thu chu uluk taka ngai to in atong mai lo ti a hrethiama a bialnu chu then hal makin saw me chu nu puyan nei atuma apa mei chedu mi ji ang kha anei ti hrethein nu puya tan chuan a soma saw me po chuan o ti a lo changin in nei antum ta ani drufa le sau mei chu in nein nu pahlim tak ni antuma seili khan bansan tumbik lovin sau mei ang chi chuan a in thuama in nei na hmuna te chuan kal ve in a unaw nu pasal chu chim takina kaya sau mei chuan lo thik ve le in an unawin mi papakatanin chu ani bermai ti in maji chuan inspector vidya in he na chuan a hrila drufa hian anu pui sau mei chu kuda thlak thin ba ka tha atum het angin angaya drufa chu a phu tok thremna pek ve nge atum bok maji chuan vidya in he na drufa le sau mei anin nei ta ka chuan an bula chum zom ve zelin drufa hi athin cheveu maya anu pui kuda thlak lai chu la mulo ma ila kutatlak thin nge ka ring sau mei hian a hmanga in adu a chu wang chuan ipui kan ngaya ni ti in a hrila inspector vidya i chuan drufa che sual na video in lo cover la ti chuan kan man mei dona lom ti in a hrila drufa chu dan hmanga hreman tum ve bok seili khan drufa chu la bansan du big lovin sau mei te in lama chuan a chenchil ve a sau mei thik tur chuan om ve rengin sau mei thin rim chuan an ei tura vai marcha thaka tel trova minister chu an ina cho eina thak ema wang chuan a thinrim le a drufa chuan anu pui chu zil lak pa in kut a thla ka ma ji ipo chuan a lo mu ve ta ani inspector vidya i chuan sau mei chu en zui ve rengin i pasalin kut a thlak thin che emni ti in zot ma se sau mei chuan a chang du ngai lova apasal chu station lama ko thin ma se filim zelin drufa po chuan inspector vidya i chu a kham to viau maya sa mei chuan apasal chung te thil ti theizia chu hria in engma a soingam lova apasal sual na chu engma a soingam lo ti hria in vidya hiam pui du ma se ti thei anei bik lo ani drufa te chung chu jin chuk vekin sau mei nen chi in an nga ka sau mei chuan fa nei to ang miang tia somin drufa chuan a lo du lo na sa viau maya sau mei chuan anu pa in kar chu soi chuakin seili ila hmanga yani khati in anin hial thinrima drufa chuan nem sokin a benga sau mei chu tu in stepa chuan a luma apasal chuan kuthak ma se engma soi chuak lovin awa velna inspector vidya khana muwa drufa chu ring hel to hle in a pul khelna hmuna chuan awa muwa inu pui kuti thak thina wangin khes ka siam sak don chati in a hrila vidya i chuan khes siam sak tumin police lal ma chon drufa ta nu pa anin lana ni masela sau mei chuan engma soi du lovin a hliam te chu in chunga tanga alum na ani thu soin a pasal chuan a hmanga yakut a thak ngai lo thu chu a hrila sau mei chuan engma a soingam lo awangin police lampon ti theyan nei bik lo ani drufa chuan anu pui hne na lom thu hrilin police ma ithu soya wang khan kalome o enge ka ti sakang cheti ina zota sau mei chuan thlok le ang tiang enin drufa po chuan alo rem tia hun pui chu thlengin seili le drufa chuan lama anom dan chu sau mei chuan lo mu thei lo vina thik viau maya apasal chu ko ngal vatin atira kan muang khan sau mei le drufa chu
an thlok dun ta ani Drufa le Saumei chu thlok dunin atira kan hmu ang khan an che suala maji ipon video irot na ang khan Drufa omdan video cover tum ma se hun tha anei thei to lova maji le video chu in komin maji chu an khol adonga Saumei te kham buena an tok ti ria in an che sol na mun chu an pan ta ani video chu Saumei chu va mu in Saumei po aloin puang thadu viau to a kapasali min tha atum naute nei ka soya wangin a thinrima ti chu min tha atum ta alom ti ina rila vidya I chun ru wa chu voi tamman a lo tum to a dan ma a thil ti diklo pholan na khuna nei dona wang chon thei top chu tumin ru wa chu kot ma a hruai don ta ani ru wa chu ro re la ma hruai ni in Inspector le ukil ni kop vidya I chuan rufatlin lo na chu a soitrana Saumei voi tam tak kuta thlak thin thu soin Saumei liam thalak te chu jat sa pe a Inspector ani baka ukil ni ngalin rufa hian anu pui chunga lungoi lo na nein kuta thlak thina ti chuan tha atum ta ani ti ina hrila rufa ukil chu ron ding ve in Drufa hian anu pui kuta thlak ngai lo Saumei hian depression nein mani nun na lak atum thina mani intina thinin te atanga depression nei ani iti in a hrila vidya I chuan seili chu ko chuakin Drufa hian inin karsiam thatle aduk tiro inin kopdan soiro ti ina zota seili po chuan soin Drufa hian ka unaw nu ni lovin keima min mangai chuwang chuan Saumei hi tha atum ta alom ti ina hrila maji ipon Drufa na nupui kuta thlak thin turan soi ve in Drufa chu meicha kut thlak a wangin kumthum tang tura hremania anupui tha atuma wang chuan kumsom tang tura hrem ni le in kumsom pathum chung jel tang tura thiam lo chan tira ni ta ani Inspector vidya I chu lim le in seili kal liam turin Saumei aron nuya wang chuan ngai that lo na aneya ti diklo engemo anei ringtlat in Drufa chu thiam lo na nei lo anga chuan angai le hnu no a khesu khartoni ma se chainon le du na thinlung putranin aril ruwa boi ve khop mai maji le seili chu in komin seili hian zep thren na neya maji poneng ma hrelovin Saumei hian seili hne na antet laya anu thilai an mu awanga an harsat na hrilin a pasal hian a tha ve mai a hlawa apa khana nu pui thatin Saumei hian ril ru lama harsat na anei pha a top khoka chon seili pona una nu chu tran ve in Drufa hian kuta thlak thina wangin anaw chu a khonga ya Drufa te chung hi dan chunga leng an ni wangin ruam nan siama Drufa tal boi theina tur chu an plan ta ani vidya I chuan kheso chui chiangin ri open le mai chu atuma Drufa po chu va mu in anupui kuta thlak ve zeu ero aphalova ni masela thatum na anei lo thu soin khamini khan kanupui in dam doya eilova e turin an chung ko cafe aluti in a hrila kan thlolai khan a kong hrem phelimin chanuti in a awak vak ti a hrila vidya I chun thil khen dan hrathiamin seili te unaw chu awa muwa in case kan ngai tur thaleang nangmani awangin poisoi lo kumsom pathum la ya tang don ti in a hrila khesu chayan tum le ta ani Jatsuan ang wangin nga Drufa kesi hon le idu ti in vidya I chu azota seili karon chuakin hun kalto chu asoya apa ina nu asoy sa thin le anu thi dan chu soin apa kuturin anu aboral thu chu bidang chanchin angin asoy chuaka apa chuan an una vin anu thi na police ne na report lo tura hril dan te chu soi vekin vidya I chuan ngun takin alo ngai tha a depression ne Saumei hian a pasal kuta tura wangin rel rula ma harsat na atok ti chu a hrathiama Drufa hi eng angin an una win king ma se politics lama thilan ti thei ema wangin atang don lo ti chu a hrathiama seili te unaw chu khongai le in khesu ri open a du lo thu judge ne ra chuan a hrila Drufa chuan hremna chu atok ta tho ani